Vawiin hi November ni 13 2023 thawhtan ni a ni a, nizan zankhuain Zokhawthar ramriah Burma sipai leh mipui sipai an inkap a, chanchin chiang zawk kan hriat theih nan kan thianpa Thangmawia kan biakna hi i han ngaithla teh ang. Tichuan video te kan thlir chhunzawm dawn nia. Aw hello. Aw aw mawi nizanah mipui sipai leh Burma sipai an inkap nasa tih thawm te kha kan lo hria a, kha kha tuk inthleng pawn la inkap te an tih khalai kha chanchin min han hrilh chiang deuh teh a. Aw nizan dar kua atang khan dar kua leh chanve atang khan bomb in rih leh khawmawi ral lehlam kan tih thin kha rih kha pdf lam tangrual mipui lam sipai 70 khan an bei a chuanin helaia khawmawi mi za leh tlem zawngin chuanin tun hi chu rih lam hi chuan chawl ta a nachin lawk khan hei ih anmahni thawk lam hian mi hi an an rawn phone a. Ih chu chu kan la fel e tih kha an rawn report dan a nia. Mipui sipai lamin. Aw mipui sipai lamin an la fel maw? Aw an in an beih bak kha chu in surrender tih report kha kan dawn dan a ni maw? Aw aw. Mahsela hei khawmawi lam hi chu a la ri char char a tunah pawh hian silai ri chu a la chawl lo a. Aw chu ka hre thei aw. Aw silai hi. A ri a bawm leh aw silai chu chu a la ri reng ta. Ih hei hi chu an la la fel hlei hlei thei hrih lo a. Tukin zing khawva rual atang khan nizana darkual leh chanve bawm an tih mai duh tawk lo khan silai nen an bei ta. Zing khawva rual vel atang khan bawm leh silaiin an bei a ni. A nih tak chu ni zan dar engzat vel tangin nge Dar kuah leh chanve tangin bawm an tan a maw? Aw aw. Chuanin rih leh khawmawi lam kan tih kan unau ṭiau unau te pawh rawn insawn phei vek tura thu pek leh helam te pawh kha rawn biak an ni a. Chu chu tunah hian ih kawr kama awm te pawh mi pahnih hliamin hei Kan lo hria a, Mizoram lama awm silai muleng vakin a a rawn per maw? Chungte pawh chu mi pahnih hliam angin an rawn sawi a, chu chu a finfiahna tak chu ka hei tlang atangin kan la la zing deuh a, kan zuk hre thei hrih lo a. Ih chuanin Zokhawthar yma information atang hian kawr kam atanga a hnai veng hnuai atanga veng chung insawn Eh, insawn chho a, tlan chho vek turin tunah hian an in au khawm a maw? Aw aw, video kan lo hmuh ang khan eh nizan thim hlim dar bawr vel khanin Tiau Zokhawthar lehlam atang khan an rawn phei nu nau pawh an rawn phei nasa kha kha a tirah mipui sipai lamin an hrilh hria a an tlan chhuah phei tir a ni maw? Aw hrilh hria e kha kha i ni hnih vel ni thum dawn lai chu warning an pe tawh i ti mela mipui te in saseng tur khan maw chu chu i nizan dar riat dar kua vel thleng khan an rawn in saseng phei a a tiau kam a in bawk ang chi ho pawh kha rawn in sawn chho vek tura thu rawn pek an nia information a te pawh auh chho an nia tun hi hei khawmawi lam chu an la chawl lo ni a silai mu a kum thar kum hlui kan thlah ang deuh a ni a ri hi a ri tlaivar thak mai ni maw Nia bawm te kha kha video a kan lo hriat ang leh hmuh ang khanin a ri ring hlawm khawp mai a, bawm pawh a nasa a ni maw? He ni teh reng mai bawm pawh hi hei hei Zokhawthar lam pawh hi kan muhil lo ni, nizanah khan muhil an awm ka ring lo. A nih chu a, aw intai var deuh vek tih a ni maw? Drone te kha an a thlawk kual reng te kha. Aw drone hi chu an hmu thei lo ang. An a hmu thei an awm ka ring lo vak a drone hi chu chhuak a chhu chhuak a maw? Aw aw aw. Ih a awmzia chu a hmuh theih loh ho a eng lo ang chi ho khan a ni tun tum a drone thlawk chu. Umm kha kha Burma sipai ta nge mipui lam? Ni lo mipui lam ta. A ni maw aw. Khimi ral lehlam a Rihkhawdar sipai camp leh Haimual bula mi camp awm bawk kha. Aw a ni lo e. Khawmawi tlang kan tia khami ah khan an khawlu chungah khanin camp lian an nei a maw? Chu chu tun hian la bei mek a nih hi hei. Aw chutin ni chuan Rihkhawdar bula camp kha zawk khan i maw an la fel i ti? Aw tun hian la fel tih kha report kan dawng tun minute lawk khan minute hnih thum pawh la liam lo. A nih tak chu a. Tah hian an rawn post a nih hi aw. Chhum hi a rawn zing ta hei ih tun chu. Chhum a rawn zing a lo se helicopter emaw Fighter emaw chu rawn thlen thlak tawh kan ring a maw? A hmasa te kha chuan an inkah kha chuan fighter te kha rawn thleng a, an khilaia vut buak lo feh te khan kap chiam a maw? Chuan tun tum hi chu hei rawn la thleng lo tlat mai a, chhum a zin vang hi nih lawng maw aw te kan tia. A nih tak chu a, mipui sipai chu an che tha zel se va tha ve aw. Umm, a la ngei turin tun tum chu an inbei ve lawm. Ih, silai mu pawh ni thum chawl miah lo pawn kan daih ve tawng an tia. Aw, hei kan thian kan unaupa pawh a rawn thleng thla chiah hei ri atang hian ih tun hi an beih tak takin an bei nia tun tum chu. Tikhan a ri reng a maw bawm kha khan mawi tawkin. A silai ri kha chu khat atang kha chuan hriat a har, phone atang hi chuan a har khawp a. A hriat thei tho mai. Tun te pawh chu chawl miah lo khang kha maw? Umm umm than la ve ve se la va tha ve aw. Nia lak ngei an beisei lo a, an lak hma lo chu chhun pawh an chawl lo ang. Chu chu helaia kan thu dawn dan chu a ni. Aw, tichuan nizan thimhlim atang khan tikhan A la rawn phei bang ho pawh an rawn tlan phei deuh vek a ni maw mipui? Tlan vek ke aw, lehlamah chuan awm an awm lo ang a, kan hriat chinah chuan mihring chu. Umm umm. Rihkhawdar lam pawh kha a hma atangin an rawn tlan thla tawng a tawh. Rihkhawdar chu ni hnih thum vel atang khan rawn tlan thla tan a maw? Aw aw. Hei phuh khawmawi lam hi chu kan inhnaih bawk a, tlaiah pawh a. Nizan tlai phei chu leihlawna rawn kal hi a phingphilip chhuak vang lai ang mai hian an rawn inhnawh phei tup tup mai a. Umm, a nih chu a. Chung ang ve ve kan nia. Aw, a nih tak chu. E chanchin chiang zawk te awm leh kan la inhrilh zel anga tiraw? Awle awle. Tihian raltlan an rawn lut mek zel a ni. Tiau lam boruak a tha vak lo a, an rawn lut a eng emaw zat tunah hian sang tel vel chu an rawn lut tawh ang a hian chhungte la rawn kai kim lo tihian an innghak a heng laiah hian nunau ho hian an rawn tlan chhia a an rawn kai mek zel a tunah hian gate hi close tep tawh a dar ruk ah an close dawn a amaherawh chu ti hian nunau an la rawn kai zel bawk si a. Rawn kai hnem tawh khawp mai saw saw te saw la rawn kal zel a ni. Bedding nen ti hian a rem dan ang angin Zokhawtharin a lo mikhual dawn a ni. Hei naupang te tak te te eh te an ni a umm ti hian khawngaih thlak awm hlawm khawp mai umm ti hian rawn lut zel a ni. Khua var khua var fel a mahse chhum a zinga hmuh theih chuang lo a thawm ri lo ngaithla ve mai mai rawh u an tukverh atanga lak a ni e. Rah lehlam khawmawi chung sipai camp a ni a khi a rih khaw dar lam pawn bei bawk a rih khaw dar sipai camp leh lai hai mual lam hnaih camp ni zan zan khuaiin an bei a ni.